Petrol phur truck a kang a kang hluah hluah mai engtia kang nge kan hre lo a tunah hian dar sawm a ri tep a eng motor nge kawng sirah te hian a in side tha lai a ni a. Vawiin hi June nili kum 2025 nilai ni a ni a, Vantawng Official Channel thlirtu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk chauh a, nizang khan Lunglei District Bualte khawdaiah truck oil phur, petrol phur nia hriat a kang hluah mai a, a kang fai hneh viau ni tein sawi a ni a, driver pawh hliam te tuar nia sawi a ni bawk a. He mi chungchanga thu chiang zawka hre tur hian Bualte vcp Pu Ke Malsawmkima kan be dawn a ni. Pu Mama chibai le. Aw chibai le. Khani zan lamah in khaua ah Truck petrol phur a kang hluah mai niin kan lo hria a, thil thlen dan kim chang chiang zawkin mipui hriatah min hrilh thei em? Nia, hei nizan khan khawdaiah KM nga emaw lekah chhim lam thual thu nen kan inrina bulah sawn tiang khan vanduaina a thleng a, pawi kan ti khawp mai a. Kan naute kan veng he Bualte khua lo a riak te hian ram lam atangin an lo hmu a, khua atang hian hemi kang taka hi kem nga lek mah ni se lang thei lo a, thual thu atang hian a lang thei zawk a, a eng leh kang te. Thual thu ep chiah kuminah hian lo ram zau the a nia, chumi a riak te chuan an rawn hmu a, In lam an rawn phone a, hei eng emaw kang chu awm a ni, motor oil lampang phur emaw gas phur emaw a nih a rinawm a, lo atang pawn a puak te pawh hi a hriat theih deuh tlat mai an rawn ti a, tichuan min rawn hrilh a, VC sitting pawimawh deuh mai kan neih lai ni vang khan thawhpui te nen khan kan han sawi lawk a, a tih ngaihna vak a awm tawh rih si lo a, a uai me lam hi tlawm ngai turin tir mai ila, keini chu kan rorel hi kalsan chi ni si lo a kan tia. Uai me kan hruaitu kan Assistant Secretary leh kan Section hruaitute kan uai me Executive Committee member thenkhat te kha kan han hrilh a, an tlan nghal ta. Ka sawi ang khan thual thu atanga a lan theih zawk avang hian an nin khatiang hmuh khan an khawtlang hruaitu an VC te eng emaw zat kha an lo kal hmasa an ti tha khawp mai a, thil thlenna hmun an lo thleng hmasa. Tichuan an ni kan naute ho pawh chu an thleng thla a, chuan thil thlen dan te an han en a. Ah helai hmun Bualte atanga KM nga tuna a kanna hmun hi lirthei han park na National Highway ina company ho ina kawng sir zau tha tak an laihna hmun motor kawng sir a han park na mai chawlhna remchang deuh hi a ni e an tia tah chuan tuna kang mek kan sawi a hi a awm a an tia engtia kang nge engvanga kang nge kha a hriat theih loh a a driver hi a kut leh a ke te chu a kang ve ni awm takin an sawi a, chu chu pick up hi hmanhmawh deuhin a lo tlan a, a driver chu a rawn phur a, lunglei lam panin a phur nghal daih a an ti a, amaherawhchu driver chu kan hriat dan chuan ngaihtuahawm lutuk chu ni lo amaherawhchu a kang mei tuar te a nih takah chuan damdawi in panin an phur ni turah kan ngai a, chutiang chu Thil awm dan kha a nia, dar kua leh a chanve vel a kang a ni thei ang a kan tia min rawn hrilh hian dar kua leh a chanve minute nga velin a pel a, chuan ka hriat veleh khan thawhpui ten khatia a kal lo mai lan tih takah chuan a engpawh ni se kan hnaih ber outpost hi police outpost hi hrilh vat hi tha mai lo mi a emergency thil a ni sia kan tia Hrangchalkawn police outpost kan hrilh nghal a an nin OC in min rawn call back vat a, kan kal nghal dawn a hei, i engtia hla nge Bualte atangin tih te min rawn zawt a, tichuan anni pawh a vanduaina thlenna hmun pan hian rang takin an lo inpeih, an inbuatsaih nghal a, an kal nghal niin ka hria, an fak awm khawp mai kan police te pawh. Tiang chuan a hmuna kan kal lo vang hian engtia kang nge a Kan han hriat leh dan chuan a thil phurh hi petrol niin an sawi bawk a, khawi lam pan tur nge nia, engtia kang nge tih hi kan hre thei lo ni. Umm. A driver a pawh kha Tunge a nih tih in hre chuang lo a ni maw? Aw, a driver pawh kha vai nge Mizo nge tih pawh kha hriat thei kha a ni lo a. Aw. Kawngpui bul a nih vang khan lirthei tei vak a hmuh piang kha an ding a, mipui chu an pungkhawm chak khawp mai a, a thual thu lam an lo thleng nual tawh bawk nen an ti a. Amaherawh chu police te kan hrilh tawh thu kha kan naute kha in zu kal pawn tu te pawh lo awm se hnu hma lo zu nei lo ula, ah inquiry lakna kawngah hian hnu hma ngah lutuk hian hnuchhuitu te eh harsatna a siam ve thei a, tiang chu in lo sawi dawn nia, kan ram chhung a nia chuvang chuan zu in tih thu nei deuh ula te kan intia kan inchah ve a, tiang chuan a police te pawn engtin nge an chhui zel kan hre ta lo a, chu chu kan hriat dan tlangpui chu a ni deuh mai a, in lam atanga hria kan nih vang hian chiar tak khan a awmzia kha thuk tak kha kan zu hre chiah lo deuh a ni. Aw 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 ka hrethiam e. Amaherawh chu truck ka han tih khan hemi ke engzah nei chi nge tih vel te kha a sawi thei em? Truck lian hi an ti mai a, hei truck lian a nia an ti a, a thlalak te han hmuh hi chuan ih ke 12 nei te hi ni hial em aw ka ti a, amaherawh chu kan eng leh khami velah khan a sawp deuh tawh nge ni kan hmuh lai a kan lai kan a video kan en kha chuan khatiang khan i a number plate pawh hmuh hleih theih pawh a ni lo, a sa lutuk a video pawn a lak hnaih theih loh a turu lutuk a an ti a kha kha. Hriat chian a har riau a, driver pawh nia Mizo a ni nge vai a ni nge tin a hre chiang deuh a insawi video a rawn la thenkhat chuan handyman pawh nei lo an ti tih te chu kan han hre thawi a, khang kha kan hriat dan kha a thawi ve ang reng a, a hmun a kal loh takah chuan. A kan tan leh a kan zawh hun chhung kha engtia rei vel nge niang? A kan tan hi a hmuna kal hmasa ten an sawi khan kan hmaah hian motor a tlan a chutah pawh chuan a la kang lo tih kha sawi kha kan hria a. China ka sawi ang khan dar kua leh chanve, zan dar kua leh chanve vel hi a thlen tan hun a ni thei mai ngem aw kan tia. Tichuan a kan zawh hi a motor atanga hei barrel pawl kan tih ang chi company barrel pawl kan ti mai a heng hi a thil phurh kha niin an sawi ta chu chu a kan hian driver hian a theih ang ang hi thiar fihlim a tumna lamah hian a puak hian a per nge niang te kan tia a hliam pawh chu a chhan chu motor atang khan Khang barrel thenkhat kha tlem a hla deuhah khan a lo awm a an ti a then chu. Marawh chu chungte pawh chu a sat avang khan a puar a puar tawh a hlauhawm tho a hnaih ngam chi pawh a ni chung lo a puak mai ang tih hlauhawm tih te kha an sawi a. Kuale chanve a kang kha kan sitting kan ban kha 11 vel bawr a nia. Tah pawh khan a la kang an ti a, kan zawh tak hi ka hre mai lo deuh tlat mai. Awle awle, eng pawh ni sela khatiang a tam phur tak ni bawk si kha chu a kang rei thawkhat viau ang tih kha chu a rin thiam thei a tira. Nia, a kang rei ang, oil a nia, a motor a kang tel nghal bawk sia. Aw, ni e, nangni tan pawh thil han hriat vek kha chu a driver an phur nghal daih mai bawk si a. Nia, thutiang hre tur ber kha an phur daih bawk si a. Hriat thiam a har viau dawn a ni. Engpawh ni sela kha report fel fai tha tak maiin min han pe a, kan lawm khawp mai a. Kha oil phur kha khawchhak lampanga phurh tur tih kha chu a rin thiam theih nghal mai a tiraw? Nia, a khawi lam pan nge kha hriat loh a, a ni turah hian ngai tun lai in chu ah hian khi lam khi a kawk deuh ber a, a ni em tih erawh chu chiang takin kan hre lo a. Umm Pu Mama hei Bualte Bualte khua hi khaw lar tak mai in nia, amaherawh chu mi tam tak tan khawi lai a awm nge tih leh inkhaw dinhmun tlangpui in zat leh mihring zat vel te kha hriat a chak awm theiin kan ring a, min han hrilh thuak thuak thei em? Ni, Bualte hi Lunglei District a awm kan nia. Lunglei atang hian chhim lam kilometer 19 vela hla ah hian kan awm a. In za kan tlin lohna hi in sarih vel a nia, 93 vel kan ni ve a. VC elected pathum awmna nei khua kan nia. Chuan mihring hi 456 vel tunah hian kan awm mek a, Kohhran lamah hian Pathian zarah Baptist Kohhran chauh hi Kohhran la awm a nia. Thil tih awlsama khua ah lian lem lo. Marawh chu khawpui hlat lutuk loh kan nih vang hian ah khawpui atanga mamawh chak khai han lam te pawh awlsam a, tin National Highway 54 in min pal tlang hnu phei hi chuan Lunglei hi kan dawr ber hi nia, a hnai vai a, a awlsam khawp a. Lunglei khawpui daifemah kan awm kan ti ve tawh a tunah hi chuan chutiang vel chu kan ni, Lunglei kan hlat lo. Mihring pawh chutiang vel chu in za kan tling lo deuh a, chutiang chu kan dinhmun a ni e. Khaw nuam tawk tak a nih dawn chu a, in za tling tura inthlah pun deuh vat vat te pawh VC lam min tan lak deuh ngai nih chu mawle tura. Nia, Pathian zarah kan tling ve thuai tur a ngai ang. Aw, ni e kha, thil thlen dan te hriat ang chin VCP ina i hriat ang chin a bak a kha chu midang pawh han hre thui lutuk tur an awm chuangin kan hre lo va, report felfai tha tak maiin min pe a, kan lawm lutuk e aw. E, in pawh kan lawm lutuk e. Vawiin June thum thawh leh ni hian hei ball te dai ball te atanga kem nga bawr velah hei truck kang hluah hluah mai engtia kang nge kan hrelo a tunah hian dar sawm a ri tep a. Eng motor nge kawng sirah te hian a in side tha lai a ni a truck chu a ni a. Eee pui awm khawp mai saw truck a number pawh a lang thei lo a nih saw saw. Kang vut vut mai a hnung lampang sawn number lang thei nge maw kan en lawk ang e he sa khawp mai e hei petrol petrol phur a nia khi khi lai khi. Khilaiah khian phone ni awm tak eng reng mai khi khilaiah khian torch nge phone aw khilai hnim karah khian khi torch nge phone eng reng mai e petrol phur chiah pawh ni chung lo amaherawh chu khi petrol ah barrel a awm a ni an phur teuh mai khilai tlang deuh ah khian khi pipe te a rawn awm a engtia tih nge an tum siam chu an tum ve ngei a nih a rinawm. Khi khilai hnim karah khian lang them aw. A a lang pha lo nih khi khi phone nge torch nge eng reng a mahse an kal ngawt chi a ni lo khi lai khi tlang ah khian khi tah khian khi pipe pahnih a rawn awm a lai khi zawl vek a tlang khi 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 engtin nge petrol te hi engtin nge pian tum nge hei. Lai barrel pawh hei kang sawi vek mai. Umm. Khi khilaiah khian eng reng a awm a phone nge nianga torch nge hnim karah khian. Ball te thlang zo lui thlen hma lawk Durga camp kan tih khami bulah khan a ni e. Zo lui chhakah kan awm a hei petrol phur truck a kang a. Pa khawp mai. Khati zawng kha tun tum atana Vantawng Official Channel kan thlir leh kan ngaihthlak ho theih a ni a. Kan channel min ngaihhlut saktu Zoram chhung leh pawna Zofa zawng zawng te lawmthu kan hrilh nawn leh cheu a. Kan channel hi khawngaiha subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak hram hram turin kan han ngen nawn leh cheu a ni.